Kum 1985 niin England hmarchhak ramah Catherine chuan amah aia upa daih Alexander pasala a lo nei mek a, a pasal thar te hi chhungkaw hausa tak an ni. Zanah an chhiahhlawh enain Catherine chu lawi that zan hmang turin a lo buatsaih mek a, I huphur em? an tih chuan Aw teh reng mai tiin a chhang. Reiloteah Alexander rawn lutin min nei tawh a, in hi i chhuahsan a thiang lo va nia a ti deuh hmak. Catherine chuan inchhunga tawm reng chu a huphurh hle a, a pasal thar chuan a kawrfual phelh tirin a taksa te chu uluk takin a en a, light ti thimin khumah a mutsan a, nupa nun hmanpui a tum reng reng lo. A tukah chuan Catherine chu tukverhah thuin pawn lam a thlir vang vang a, a hma hun tur dawnin jail tang tur ang maiah a inngai. Tlaiah zanriah an kil laiin Catherine chau deuh chu a tho chhuak a, a pasala pa Boris-a'n a fapa rawn haw hma chu muhil lo turin a chah. Alexander chu tlai ve takah rui em emin a rawn haw a, Catherine-i kawrfual phelh tir lehin bangah khan min hnungchhawn zawngin awm rawh an ti vel a, a duh tawka a thlir hnu chuan a mutsan leh ta. A tukah thil an ei laiin Boris-a'n Catherine hnenah Alexander chu lung alh thei leh chhuahna hmunah a kal thu hrilhin thil pawimawh tak vangin amah pawh London-a a zin chhuah tur thu a sawi a. Boris chuan ka awm loh hlanin ka fapa duat takin lo enkawl la, fa inpai ngei ka beisei a ni, tiin a chhuahsan. Chumi chu remchangah laiin Catherine chu pawnah a chhuak a, boruak thiang tak han dawn leh chu nuam a ti hle. Tlai khat chu a muthilh laiin hmeichhe ṭe tuar tuar thawmin a ti harh zawk a. Eng thil nge thleng ngaihven tura a va kalnak chuan an hnathawk pakhat Sebastian-a'n Ena ruak veka dahin i pa a lo khai kang a. Sebastian chuan hlauhthawn tur a awm lo, kan buk chhin a nih hi a lo ti vat. Thinrim taka havin Catherine chuan midang chu bang lam en vek turin a ti a. Ena a chhuah nghal. Catherine-in an chhiahhlawhte hnenah chuan engtiang chiah a rit nge a nih a zawt a. Chutah Sebastian-a'n nui huah huah pa rawn pawm thutin Catherine chuan a lo nam sawk a. Hetianga awm mai mai turin kan chhawr lo che u, tiin a kalsan. Hemi hnu hian Catherine-in Ena hnenah chhiahhlawh Sebastian-a hming a zawt a, a hmuh tir atang khan a mi ngainat zawng tak a ni. A tukah vengtu nei lo Catherine chu pawnah a lo chhuak leh lawh lawh a, Sebastian-a'n ring taka lo auin a bo a nih ring a, Catherine chu nui deuh sakin engtin mah a chhang lo. Tlaiah an pindan kawngka kik thawm a hria a, an hawnnak chuan Sebastian a lo ni reng mai. Kawngka chu khar leh tumin a nam chang chang a. A hneh ngang lo vangin a rawn lut ta. Chhuak rawh ti mah se a duh lo chung chu a kuah lui a, Catherine hmuiah chuan fawpin a lo nam sawn leh thuai. Catherine chu thaw deuh hak hakin Sebastian chu a en reng a, a insum reng thei tawh bik lo, an chhiahhlawh tlangval chu a chet sual pui ta a ni. A tuk zingah Ena-in pindan a rawn ti fel vel a, Catherine ruaka mu an hmuh chuan mak a ti hle. Hemi hnu hian Catherine leh Sebastian te kha a ruka inhmu chhunzawm zelin an che sual ta fo mai. Nikhat chu an khua puithiamin a rawn tlawh a, Catherine inkhawm kha ta lutuk chu a ngaih a tha lo va ni. Pawnah i chhuak tam lutuk a ni maw? an tih chuan Catherine-in Ena a en vang vang a. A thuruk a sawi chhuak ah a ngai deuh a ni. Ena in ramhnuaiah pa a chhar mawlh mawlh lai chuan Sebastian ui nen an rawn lang hlawl a. Ena chuan Catherine nen an inkar chu midangin an hriat ve mai a hlauh thu a hrilh a. Alexander-a'n a hriat vaih chuan a thinur tur zia a sawi. Sebastian chuan lungngai suh, ka lo fimkhur dawn nia a ti sam et a. Zanah Sebastian rawn kal lehin Catherine nen an chet sual lai chuan Ena-in a lo en thla kar a, Sebastian a rawn hawi tih hriain a lo inthiar fihlim vat. Tukhat chu Ena-in Catherine a rawn kai tho va, a pasal pa Boris kha a rawn haw tih a hrilh. Catherine chu tho chhuak nghalin Boris hmuh tur chuan nalh takin a inthuam a, mahse Boris chu a lo leng chhuak hman. Zanriah kilnaah chuan an inhmu ta ngei a, Boris chuan a fapawmna a zawt nghal. Catherine-in a rawn la haw loh thuin a lo chhang a, Boris chuan an chhiahhlawh hnenah zu la turin a tir. Catherine khan an zu dah khawl sa zawng zawng a lo tlan ral hman a, ena rawn let leh chuan a hlauthawng hle. Boris-a'n khawnge ka in tur chu awm a ti khur khur a, ena hlau lutuk chuan chhang ngam lovin a ṭhingṭhi ta ringawt mai. Catherine-in ena chu khawngaih hmel pu hlek lo hian a lo thlir reng a, an chhiahhlawh nu hian tuar mah se pawi a ti lo a ni. Reiloteah Boris-a'n Catherine leh Sebastian te chanchin a hre leh a, an chhiahhlawh pa awmnaah chuan kalin a mu hle hle lai chu a vaw hrep a, pindanah a tan tir ta hmiah mai. Catherine-in a hriat hnu chuan a thinrim em em a, Boris hnenah kalin chhuah nghal turin a ti a, Boris chuan kan chhungkua ti hming chhe tui nih hi i chungchang ka ngaihtuah chhung chu i hmu tawh lovang a lo ti ve thung. Catherine chuan ka thil tih vang khan zahna chhe te mah ka nei lo, Sebastian chu chhuah zalen rawh a la ti kha kha a, Boris a thinrim zual sauh. Alexander fapa a hrinsak theih loh avangin an chhia a lawh a, Catherine-in ama thiam lo alawm an tih chuan Boris-a'n a beng thuai a, a tuk zingah Catherine chu hau lehin room-ah a luhsan. Boris-a awmna pindan kawngkhar chu Catherine-in chair-in a dang hmiah a, Ena hnenah rawn ei ve rawh, keimah chuan ka ei tui thei lo a ni, a ti a. Chutih lai chuan Boris thaw hlei thei lovin a au vak vak a, kawngkhar a chum bur bur. Ena a pu damdawi pe tura thaw an tum chuan Catherine-in a lo phal lo va, Boris thawm a reh zui ta hmak mai. Ena hnenah khuaah doctor zawng tura a tih hnu chuan a chhuak nghal a. Chumi hnu chuan Sebastian an tan tirnaah Catherine a zuk kal a, a hliamah te fawpin a ngaih tawh zia a sawi mawlh mawlh. Ena doctor nen an rawn let leh chuan an tlai tawh lutuk tlat. Boris kha a lo boral hman a, doctor chuan lungphu chawla thi a nih thu a sawi. Ena rilru na lutuk chu tap zawih zawihin a tawng theih loh phah hial a, Catherine vangin Boris kha a thi tih a hre chiang hle a ni. A tukah Alexander-a'n lehkha a rawn thawn a, Catherine-in an chhiar chuan a pa vuina a rawn tel hman loh tur thu a sawi a ni. Boris an vui liam hnu chuan Catherine chu inah chuan lalnu ang maiin a khawsa a, Sebastian kawr thar nen thuamin Ena hnenah chhiahhlawh dangin ei tur an pek tawh tur thu a hrilh a, Ena hi a ring zo tawh lo vatin ni. Ena chu a thinrim em em a, a thiannun lo hrethiamin Boris kha tar chak lo tak a ni a, a pa ei sual vang pawh a ni mai thei a ni tiin a lo hnem. Hetih lai hian Catherine leh Sebastian te kha hlim takin an lo awm dun a, Catherine chuan a hmangaih leh duhzia hrilh mawlh mawlhin, Ena khan an chungchang a sawi chhuah mai a hlauh thu a sawi bawk. Zanah an muthilh laiin Catherine-in thawm a hria a, tukverha an dahnak chuan a pasal sakawr a zuk hmu a, Sebastian chu biru vat tura tiin a chi ai buai nasa hle. Alexander rawn thlen hnu chuan Catherine lo la harh reng chu mak a ti em em a, I sakawr thawmah ka harh a ni a lo ti vat. Khuma kawng hren chu la in hei tu ta nge a ti leh a, Catherine chuan huana ka chhar thawmhnaw lian ka hak changa ka hren thin a nih kha a ti leh. Alexander chu duat takin thingpui a pe a, an pa chuan a thau tawh zia te sawiin a chanchin khua miten an sawi dan a hrilh a, Min ti zak khawp mai. Keini ai hnuai hnung zawk ten min hmusit tawh a ni, a ti a. Catherine a inngaihtuah vang vang hnu chuan an wardrobe a hawng a, Sebastian ko chhuakin a pasal hmuh lai ngei chuan a chet sual pui ta riap mai. Alexander a insum reng thei tawh bik lo. Catherine chu beng thuaiin Sebastian pawh a khawih nghal a, an inbuan nghal ṭiah ṭiah. Chutah Catherine chuan thirin Alexander a rawn hlap thlu tawp a, chhuata a tluk hnuin a vaw zui mawlh mawlh. An pa thih hnu chuan Sebastian fawh a tum a, mahse a lo khur nasa mai. Thil thleng te chuan a ti hlauthawng a tin ni. Chumi hnu chuan Sebastian-a'n Alexander ruang chu ramhnuaiah a phum a, a sakawr pawh Catherine-in a kap hlum a, a phum ve nghal. Hemi hnu hian Sebastian-a'n a muthilh theih loh thu Catherine a hrilh a, Alexander a mitthla ah a hmu leh thin a tin ni. Catherine-in kan dah that mai loh chuan kan pahnihin min that dawn asin tiin a lo tawng thlamuan a. A tuk zing atang chuan Sebastian chu inneihtupa anga inthuamin Catherine nen dawhkan an kil dun a, inchhungah chuan pa ber chan a chang zui ta a ni. Thla khat hnu chuan an chhiahhlawh zinga mi Agnes-in Alexander leh a fanuin fapa Teddy an nei tih Catherine a hrilh a, Catherine-in a lo awih lo nasa mai. Mahse Agnes chuan a fa ngei a ni tih chianna documents an neih vek thu a sawi a, Catherine chuan Teddy chu an ina cheng ve a phal sak ta a ni. An in lian tak chu a chhuahsan a ngaih vangin Sebastian a thinrim em em a, Agnes khan dawt a sawi ngei a ring. Sebastian chu a dinhmun ngai a awm hlein Catherine pawh nupa nun hmanpui ngai lo, Alexander-a'n fa dang a nei thei chu mak a ti telh telh a ni. Tukhat chu Catherine rawn tho chhuak chuan Sebastian-a fa a lo pai reng tawh tih a inhmu chhuak a, Sebastian zawnga an chhuah chuan hmuh tur reng reng a awm lo. Mahse Alexander-a fapa Teddy chu a ngaina telh telh a, huanah leng dunin Sebastian pawh a theihnghilh ve tan ta. Hemi hnu hian Sebastian a rawn let leh a, ramhnuaiah Ena awmfal chu lo changin Ena-in an hmuh chuan a lo hlauh hmel hle. Sebastian chuan biak lawk che ka duh a ni, a ti a. Ena hi Boris thi tang khan a la tawng chhuak leh reng reng lo a ni. Nikhat chu Teddy a infiampui laiin Catherine-in Sebastian ni awm tak a va hmu a, va pawh an tum chuan Teddy-a'n a lo pawt buai sek a, a hrawk ta hrep mai. Teddy rilruna chu ramhnuai lamah a tlan bo zui a, a tuk thleng pawn a rawn la kir reng reng lo. Chhiahhlawh te nen chuan an zawng nghal a. Thim thet thetah Sebastian-a'n a va hmu a, thawm dim takin a pan. Zanah Catherine leh Agnes te chu ngui takin an lo awm dun a, chutah Sebastian-a'n Teddy chu a rawn pawm lut hlawl mai. Pawn khawvawtah rei tak a awm avangin ni khaw hre lovin a awm a. Sebastian-a'n tuam lum vat rawh u an tih chuan Agnes-in in atanga chhuak turin a lo ti ve thung. Sebastian leh Catherine te chu inhmuhin Sebastian chuan Teddy vanga mite hmuhsit leh an duh duha an tawngkhum nih chu a ning zo zai tawh a, khua chhuahsan a tum tia sawi. Catherine chuan i fa ka pai a, hei vang tal hian min kalsan suh, i duh angin kan awm leh dawn nia, tiin a thlem a. Sebastian chuan Teddy kha kham kovah ka va hmu a, Thah ka tum hman asin, mahse ka thei ngang lo a ni, tiin a kalsan. Inah a let leh hnu chuan Catherine-in Agnes hnenah, Teddy hi ka lo awmpui ang, mu hahdam rawh, a ti a. Agnes-in a kalsan hnu chuan Sebastian a ko lut a, Teddy chu lukhamin an hup hlum dun ta a ni. Sebastian chu a khur nasa em em a, Catherine pawh a mittui a hnam ve sawk mai. A tuk zingah Ena-in Teddy ruang chu a rawn hmu a, doctor lo kal nghalin a taksa a hliam awm chu a sawi chhuak a, an hmel hriat loh midang an rawn kal leh kal lo a zawt. Catherine-in a tlanbo chungchang kha a hrilh a, ramhnuaia a intihhliamna a nih thu sawi. Heti lai hian Sebastian kha ramhnuaiah lungchhe takin a lo tap a, naupang pawisawi lo nunna a lak avangin a inchhir a ni. Pathian hnenah ngaihdam a dil hnu chuan in lam panin a tlan a. Catherine-i nen Teddy an that tih leh an thil tih chhan te chu a sawi chhuak vek a. An awm dun theih nan Alexander leh a pa pawh an dah that thu a sawi bawk. Catherine chuan dawt a sawi a nih hi. Ena leh ama thil tih vek a ni. Ena hian zing tin pa ei tur a la ziah a, Sebastian-a'n a zui thin bawk. Sebastian hi Boris-a'n a sawi sa hrep a, phuba a lak duh vang a ni, a lo ti a. Catherine chu lungchhe takin a tap zawih zawih. Police rawn thlen hnu chuan Ena thil thlen dan an zawt a, tawng thei hek lo le, rilru na takin a maimit chhing a. Anna leh Sebastian te chu police ten an phur liam zui. Hemi hnu hian Agnes pawn a bungrua laiin in chu a chhuahsan a, Catherine chu amah chiahin a nau piang tur nghakin a awm ta a ni.